Ainon Buthar Chuatu CT BEB Clear tu ka playa September thla hian tu khat chu ka han thang hara fur kha thianga ngudur dum tak liam hnuam thin te chu fawang ni chuak chuan thing hna te chu a kaw rau zota amati turin ran chhun eng sut maya phai tual hnima dai tla te chu ade sura tun hma lokin fur pui hnuaya ru pui le chhum pui tuam velin oma chutiang hun moi le hun thoveng alo thlen chuan mihring chu seilo sawa le ran nung te pawh an hlim zawk vek in alanga nima sela ka thin nung chu vok nia zawn thla ang chunin apika ke chu beidongin hemi khowela hian rei kadam don lo ti in ringin kan rama ho turin kain put seita a kan ram le pathian tan thil ti tur tam tak a oma damila theyang tok te te hanti ve pawh katum boka katum phot chuan manro eng engemaw chu ka nei sa reng ani ka ti thin ma se tuna beidongin engma tilova diam le mai tur kalo ni hi pathianin ka ti ve atula ti lo em ni ang o te ka ti a chutiang ril ru ka nei lai chuan miltonan mani omna hmuna chhel taka tuar chu pathian rongbol bok ani ati kha ka chuak thuaya chung te tir thei chau ka vani em ka ei kon ko zata chom dol le tumsi lovin kanu le pa muang takin han vui photila nupui fanau han nein han tlei ila ti chuan tun em ai chuan ka in pe deuh tur ka ti a ma se indika ma khovel hi a in pe lovanga mi ta chunga hun lo taka thleng thin kha ka chunga po hun lo taka lo thleng ve thei reng ani ti ka hria a tu ko hriat lei lova lo sazu thi mai ai chuan man in lung nge ya thi tura kala ho thei chu alom om ani hi ka ti a ka thian te chuan kalkunga ka ei tu le ka ril ru a hlim theinan le khabu chiar tu min petewa dam takin kan ti a chibai kan in buka ka in thenta a zana ru asur ta ka wangin ka kaldon tuk chuan khua athiang kher maya ni chuak te po chu a eng zual bik deuh emaw chu o ka ti dewa ka ril ru in ka thian te hnena chuan van rama ka lo la hmuak ang cheu ka ti a min thlir ren lai chuan mual ka liam ta wanga thian hlui le thian thar te ka mi thla an lo langa Dr. WS Urkhat India rama India ram lo chuale tum to lo fa Scotland a hotur chibai ka in buk la ya asoi we shall meet beyond the river lira le lama ka in to kang ati ta chu ka chuak le a yes we shall meet beyond the river ka ti a ka tha huwa ya ka ru ru chuan thi turin ka lo ho nge ka ti tut reng maya no pan lain kan thi hun tur hre theila tin du thu kan sam thina ma se nu hi sam a thlak tak ani ti ka hreta kan thi hun hnai to a kan hret chuan nasa takin kan lunga ya engma asot si lovin kelte minit khatleka ama thattu tur kuta chi aliaka azung zek zek angin kan hun top don thleng a hlim taka kanom theina chuan mal somna ro pui tak kan lo dong jok alo ni chu wangin kan chunga thil thleng tur kan hriat lok thei lo na hi pathian thil pek ro pui ani luang takin pathian venin ka kala sil chara ka ke ka chui ti mai lo chu engma bo in tok lovin zoram chu ka thleng ta a zoram ka han thlen chuan in te thovenga avela tuk verne ya ka oma ramzau takalanga fawang khothiang hnuaya chuan ka hoi vel ruai thin na ra le tlangwal te chuan wang pui chai te ang o anti a an enga thaw hle maya ani herma hian fawang anuam bik emati turani lum lutuk lova avot lutuk boxi lova ni chuak a chiangin a eng bika hoi velila thingsia te avul chek chuka thingtin maya hian rengchal te a kiu tak vongvonga chungot mai po chuan ril ru ati tharin lung ati lenga ram hnuai la a hnong tuk to boxi lova tleirol ho thingkhur te chu ngahnuai khok rumin an zaya an chung thingzara tlangwalin an tum hler maya khozo lel te nen zo oilel te tian soibok khozo lel te nen
saman kani ti om takin zar khat saman kani ti om takin zar khat an oi tlanga ma se ke chu telve tum lovin kangai thlar ngot maya ol len alo ni a taksa le ril ru po alo ha dama engma lung kham bik tur om to heklo tuk tin ma ni chak zong le du zong ti an rela then khat te chu chak ai khorin then khat len deng in emo ngoi anin emo an kala sabi mi in winen ram hnuaya sanu an chuya lui phaya le tlang lama ui aba uzela chuti chung chuan pasal tha chu akhana vo in zet chu sazuk ki hreu nen hote ang ti in ring takin an lo thu rana ma se chunga chuan telve tum lovin ka thlir maya zan a thla alo enga thadang zong aya engin october thla ti hret fashion in alo enga perpong alo lama mi panau pang te chuan an chuna an ai vela no pang then khat te chu kot lai an pon towa an ri re ru a an indira achang le kinga mei sa toya an ti a in chunga pa upa ho ti soipo chuan an thom chu an hrenga then khat te chu sakei lama an changa sakei bu kalwa a buzola zan somthum kari an ti a an tlan chale ham thina sakei tak ang hialian hlawa an thoma chuan nula le tlangwal chuan an nau pan lai an ngaya telve tak an napa ma se amoi to mang si lova then khat te chu an nung chang mudu in kholaya an kalve a chuti thla eng hnuaya chuan pon anom em awangin nula te chuan pona mui an khaya leika puya tran khama la si ni om takin an kai dela tlangfal te chuan an bula an rima an ma ni toka no pang an hlima an ma ni toka ti tu an ma ni toka no pang an hlima an ouchel chu lai chuan leika puya nula tlangwal te chu an ti a kha tokin an nui le hok thina le khazial ain le zewa tuma otbik om lovin an lang ma se chung zong a chuan telve lovin ke thlir mai ani khonom lai ani wangin zinmi tan po zinnom lai ani a pathian thril tu tan po hunrem chang takani mi ten narim an tho lo lai le an ril ru po alo ha dam deuh lai ani wangin thu po an ngai tu pe dewin an dong song thei dewa dan ranin lo tho lai ain olen lain ko hran an hlim deuh thin an lo ngai tu an sat thei jok awang le an taksa a chol hadam the wangin chonchin thadang kan ni tin khosak dan le chmu dan tur te po soi an chuan min an beng khon pe lai ani a kum thar lama thil engemo lo nei dan thar emo sumtok dan thar emo po lo ron don sela miril rubo sai hun lai takani a koleisa kan om lain jin chua chu tiang chonchin tha chu soi karon thina ma se kan chol hun fawang lai ani thin lo wangin weitam tak chu hun kan chuan lama fawang te chu ni se jin po kan jin thei tur kan ti thin ma se chu tiang du sa ma lo thlen chat chuan engma ti tum lovin kan om maya mi ten an soi le kan ti maya ti ang chu kan ti hlei thei lova mi te om dan chu kan thlir mai ani khoya po omila fawang hian ma ni ram miron ngai tir le thina kumrei tak zoram fawang ka chan to awangin Christmas le kum thar han tem ve lakhi ka chak thei em a thian te nen po kum khattal chu zoram a hian han omin fawang te Christmas le kum thar te han hmang te rengila kan ti thina ma se du su sam ro thlan zat chuan mi te ma ni du zong nom ti a nom tola an zi khoi lai chuan ke chu engma ti tum lovin ka om na huna chuan ngoi ringin mi thom chu ka lo ngai thla a mi chevel chu kamitin ke en mai maya zana thla lo enga thingbu khlim chu chiang takin leya abial thlo a sakor chuan kan in vela phai thol hnim chu a pet muara ngoi ringin man lai ngai ka let ring maya fawang alo rala ni chuak alo sen phuta leilen alo tuma tlasik rim alo nama hoi velila tlang tina bu avu tuk maya bu lak buat sain pa te chuan lo lam an kana chuti hun laia ka om lo rei to zia ka ngai tu chuti hun laia ka om lo rei to ngai zia ka ngai tu chuak ruma
hundanga ka hmu ngai lo teiwang te alo thloka naupangin man an tuma teiwang o holeng bu le sa ka peng che an ti a an uma bu la ka lo hun chuan mi tam tak chu raman riaka zana hoi velila lo lama po am tlemin a ko har thlaka ko vo lai lo ni bok nen meilum alo nuamin mi tam tak tan khom that chiat hun ani a ko ran upatan le ko rana chelek de tan chuan tlom ngai atul zuala ma se ke chuan bu lak te ram ria te le in khom te chu ngai tu hau lovin ka om maya chuna nilum ai pa in bu vu engmoi tak chu thlira zana puanlum ka chu le a tlang sam lo para ram then khat te chu amwal parin a para lalpian hun pangpara vul le ta thin lai mu nu lunglen a kai thove kan ti a Christmas hun alo thlenga mitinin ti tui bera an neya kumdanga anti dan tele mundanga anti dan chu hlim takin an soya kumin po chuan kumdang aya hlim lo bik lo turin an buat saya na le tlangwal te chu in su fai zo to in le puan le kor tha an lo tuak lok te chu hak pi rangin an da a ti don zan chuan nila le tlangwal te chuan khuang nen kholai an fanga hlim takin nakin thleng po a an hriat reng turin thlasik zan re chu an pal tlanga Christmas ni chuan midung leng te chu Bethlehem lam ngai tu in an zaya van tlang hlimnan ruai the le nui za siam na te a oma milusun tan chuan ko har milusun tan chuan chung ko kim lova chu tiang man chu hromin ko har ti zual ma sela chung mi te lung ngai na chuan van tlang hlim na chu abo boi ve lova telve an du le mi nui za siam na ka rangoi renga din mai tur ani kum thar alo ni a mitin mai Christian le tian lawin hun tiang an lo thlen tak awangin an lawma Christmas ang bukin ruai thele ni jasia min mi te chu an hima then khat chuan he mi khovel boina le hrom na ka ra kum thar an lo chuan kai le awangin pathian ne la lom thu an soya then khat chuan kum hlui aya mi thazok lo ni turin thil tum ro pui tak nen kum thar chu tran tum tlatin ain bua saya mi then khat chuan kum hluia van doin te lo chamna te rul le na an lo chamna te chu rul le na an ngai tu a then khat te chuan tu hmalama an hming chiat na thup le na tur an ngai tu loka tu hma lama dik lo na siam that the na ber tur tun nuwa thil ti that le hi ani awangin ma se te hun te hi alo thlen zat chuan ke chu mi ti hlim turin ke in buat sai hek lova thil tha ti tur engma ngai tu lung kham la ka nei hek lo mi te nuam tol hlim vel chu kamitin ke en maya telve ka tumpo ani hek lo mi hlim na le thil ti na telin thil tha ngai tu tur nei reng ila chu lung le na le kho har na ka tur lo tur ma se engma ngai tu lo le dong da taka ka mai awangin man lai ngai ka let ring maya ingwang nge kalunga len thin kan omdana du tok kan nga lo wangani ramdanga kan omlaya Christmas le kumthar lo thlen lai te kan ram a man ka chak na sat thei te lul nen ka chak ang le ka ngai ang reng po chu ani alo ni lova mi hring hian englai ma a du tok kan nga lo je le kan tun lai omdana du tok kan nga lo awanga lunglen na kan tur je le kan ti re thei zia ka ngai to in mi hring hi enge kan ni engkim duwa engma mutlak si lo te kan ne thil ho mai umin kan in ti buaya kan chan chete a te hian kan lom mai tur ani ti ka hre chuaka tlang sam a chuaya thlasik arala thala in trana thlasik thing hna tlakol te chu alo chor le a pui thereng te phong phodot te kil thei shrok te wabak te le zuzi te an lo shama rome alo chuai maya chutiang hun thara na tharte han hmuwa thil hram rei tak kan lo hriat to lo han hriat thar le chuan lunga leng du ema venkil khora ar a kokodak lawa veng le lama her o ta lo ri ruaya ni asa hle boka kom tur zongila an wang de ruain a hriata khuwa a har vung maya fawang lai ai ma in mitam tak chuan thala hian lung lenana an ti a hoi vella vole fartru ming thang alo vul chuai maya
la phuah thiam tan chuan mai rual lovin ril ruah hmun a nei lian a la hmun siam tu te chuan chapchar orlen lain phai tuala la an zuk tola chung mi then khat phai atanga lo ho te ti chu kalo dongin kalo ngai thathin la tol thuah hian mizo sum don thiam do zia na satakin a lang ani kan ram chung nge ya mounta chengli ani lain har satakin vairama an kalpuya mounta cheng ni duli te in an zuk shala heta hian nampum pui tan po atlom thlak tle machin chang hreu tan phei chuan asa thlak ani la hmun siam hi kan tan thil poimo tak namdang poisa kan lak lu na kong ve ber po ani sumdon konga hian vai ho chu erve thei deuh hlekila chu nasa takin kan that pha dona ma se ke mani hriat lo wangin minbum thlale zowa ha chau lo chu engma hlep an nei lo ani hotling taka sumdong tur chuan heng te hi hriat angai pakhatna ho tu chuan akal tumna dor pui chanchin a hre tur ani pahnih na mihring khosak dan chanchin a hria in a thlir thiam tur ani a nakin hnilam dawn thiam mi ani tur ani mi te hruai tu te ani tur ani pathumna sumdawn dan thiam mi le mi chak ani tur ani tuna china po kan ti dan hi kan danglam lava in thru rual kan tum chuan lo chuan midang te samim ti puar chau kan ni reng mai don ani heng te hi ka hria a ka sei mai ani a ki ma tang ma a ozong kai lova mi te kuta ka da mai ani e heng lo po na sekrek kong tin renga kan tan ma so na tula nam a kan ni na song song ti bawa tun lai khovel fin na dan kan zo a tula ni eng po ni se heng kong a hian karal bang ni mi tu po in ilaka thil tha engma ka sir chhuak lo ve an ti chuan ati tu chu a thiam hle ang thil thati tur threng si a ti si lo chu hrelowa ti lo a in a le ni a hrem tur ani adik lo reng mai tun lai namtin in el lai le kan nampo a in siam lai tak hian a that zo na le ma a so na tur hria chuan ma ni thei tok thawa be om ani a kan tlangwal le khathiam te hi kan en thlak ber le kan rin pui te an ni a chutiang mi in thil tha an hriat ang le an thei ang ti an tum si lo chuan engtin nge kan nam a thananga ma kan so nang le tunge thokang hrelo te nem ni hrelovin thongai na an hrelowa nampum tan tlomai na po an nei lo mi eng reng nilam nga ya lung le nenga kun renga palam en tum lo chu ramtan atang kai lawang mi ten thil tha an ngai tu a an tho la ya lo ui tui lian thlir ring mai chu thil dik lo ani en nom chuana a en tu in chu ave ngai ani ti a hrelo ang bokin thil ti kong tin renga telve ka tum lo chu ka thiam lo ani ma se chuan lam pakhat kan nei ani chumi awang chuan thil ti chu soi lo mumang nei tak ngial po theini se khapsak min du ani a chu wangin engma hi tang ma a kai lovin ka ral thlir ve mai ani in satu in ro pui tak arela zan khat thlipu lo thoka athi chia sak veka engma lova achang zota angin karil ru ka suang to na le ka ruat zong chu ti chia tin om zota tuna hian thufing pakhat mihringin a ruata pathian a thria saka ti hi adikin ka lo hre chuak ta thil ro pui tak tak ti kan tumin kan ngai tu avela ma se pathian adu in a thiat le thei ani chu wangin kan suang to na le kan du thu sam te hi atak lo thlen ma lo chuan kan ringin in hnem na kan hmang mai tur ani lo vo in atangin naktu om dan tu kan hrelo eng tiang na sa po in ngai tu ila kan dung hi tong khat po in kan ti sei lawanga kan sam te po hi zai khat po in kan pun tir thei pok hek lo heng te hi ka ngai tu ala in karil ruwa he hla hi alo chuak ani mu thei chang se chhum pui angin kasam hian thangwan abo mang abakhat ma ti omlovin khovel buina le natna in thuamang ka do theilo te hian min ron man mu arla hian theile hriat ka vanei lo em tong taya nga mai lo chule kanun hi chhum thlilen angin alen nungai le buina in o kanun na thutak wan la riak mo in thingthiang athengang
tui fu lo tla a hritlang lo lenga ani hundang lam piang in datna atam kol ani chuak chira na an tho atul si ma se an dam awangin tam takin thlawma an hai tha thei thin lo mihring in chawk an du ma se hriselna nen lo chuan a hmuh theih lo he thil pahnih chaw le hriselna hi thil poimawh ber ani ma se thingtlang mi te hian a hmuh dan le a nei dan an hriat lo wangin thingtlang khua hi anom turangin a nuam lofa khawpui mi te tan ati hmusit om zo vek thin ani khawela khoro pui ber pakhat kalkata a ko om lai chuan thingtlang khua hi kangai thin khawpui chutianga chuan khawl khu an sa a boruak a thiang hlim lova khawlai thawm na sa in a beng chenga khawlai ka le nge tila mipui pun khawmna kan lu thi ani renga hret ngai thei lo namdang pui kara kan in zepa tho asa a anin om nuam sadawa khawlai len tum chu poisa angai si thingtlanga ero chuan kan chin ha po ni lo pangpar moi tak takin min hual vela mita ha dam se mai khopuya chuan hoi velila van mai lo chu engma alang thei lo thingtlanga chuan borok thiang tak kan donga tlifim nuam tak kan du tokin kan dong fo zo tui thiang tui te aluang ti angin tui fim nem vot tak tui hal tire em kan ina mei khubol lo om si lo motor beng ching te om ve hek lo thana dai dia mai ne fawang chanut lai hei fawang chanut lai kho thiang ang vek voka asawa ve a kan chuak mun thoveng ve vo a phai tu hnim chunga kan han boka thian te nen mani du zong soya kan han nui kar mai chu a thoven thlakin anuam masin mole o hodonin thlanglam han hoi velila nitla tur chhum kara moi takin alo eng ruai meya akianga chhum ta chu rang ka chak tlang ni om pui na lo de sur meya chung tlang moi tak kara chuan ni chu hre om takin apil ruaya hetiang nitla tur moi tak te hi khopia chuan mei khu awangin om hlei thei thin lo ani kholai kan len chhuale kan thian te an mi zia kan hriat sa vek nui chunga biak tur hlir kan toka poisa pakhat ma khoral angai si lo o khopui a in thingtlang lam hi hai kan taksa le tharau tau tan chen hun thaber ani tur ani thingtlang mi te hian ngai to in thoksela chu khowela hian mihlim ber an ni ang rem hre takin le teima takin thoksela ran rol na chang hria sela chu an hosa in an chung kwa po an hlimang chete chuan khopui mi te po in tlawma se mu sit le ngai ne pahne in om ve nan an in jokanga khopui lama dan tha jok an hrita piang an zirtir du zokang nima sela kan thingtlang khua te hi anom turangin ala nuam hlom lo ingwange hret lo na awang ani chotha apoi mo zia an hrelowa chaw hi ril tam re nan eya risel na lam nen an ngai tu azom to lo bu tam tak nei an du ma se bu hmuna thlai tam tak nei an tum si an chahu thei dan hi an tan apoi mo em ani kumtin kumkhat ei chaw zel an thok chuaka tam tak thar don ma se ada that ngai na an rasi lo faina hi a hlutzia an hrelofa failo po in kan long kum khua thei boke ti hi an thulak ani a kholai le in le avel chu bol hlo paina emoti mai turin om thin riselan du a ma se adante an rasi lo nu le paten an fa te pan le loi mu an du lo ma se dam doi ju sei lo tum tuilum mai po in sil sakam tum si lo an fa te le khabule nan poisa om lo an ti a an vok nei chun an tala tlang an hrai le loi si leiman an choya ma se an lo na thuna damdo in pan na chang ang hre si lo chu an leiman a von ani naw chunga thingtlang tam tak thiam lo le hriat lo awangin an thi ti hi in ngai tu anga yem nu soma pakhat zel thiam lo le hriat lo awang chawin an thia naw piang zong chan ve deuh tho kumnga an ni ma in an thi ani arap thlak lutuk ani lom ni nu lusun le fanaw lusun le no sen fasha an tam lutuk ani lom ni hera theina le mang an na te hi hriat na in ati re thei ani heng hrisel na hausakna le hlimna dan molte te hi kan hriata kan zom chuan natna re theina le bol hlo te alo tem dewang ti hi hriat ti ra tul ani
apoi mo zia hi anasa ani khopui chom tu an ni a antel lo chuan khopui mi te hi ril tramin an thi zo mai turani dik takin khovel chom tu an ni thingtlang khomoi tak pathian siam sa a cheimoi le hung vel mun fian real tu ma ti boilo pathian biak na mun ni om reng le mi thiang hlim te chen na mun ni om tak hriat lo na awanga anuam lo hi apoi em ani hriat lo na le thim na ti kiang theiturin theitop chu angai ni an ngai tu na le an kut le ke manga an lo hrisel zo na tur le an lo hlim zo na tur an in chung alo cheng vana alo phui sui zo na tur le an thlo ma alo hloka an lo hosak na tur zirtir an tu lani tunge zirtir rang mitinin hriat na le thiam na tlem kan nei phot chuan mani tong ma a kai thau tur ani thingtlang mi te mason nan an chawhmu dan olsam jok le chatui jok an ei theina ngai to sak tu em a ma se mihring hi chang chawin an nung lawang ti ani a chu wangin kongdang po hriat tir an tu lani an nun dan ling zong zong hi hriat tir turin tunge mi fing huasen lo chuakang thingtlang mi te hi mingoi choi tak ang an ni an kianga mi in thu sei masala adik nge dik lo ti a chi kan tum lova an zot bok hek lo an lo hret masak le ti dan pa ngai te hi ban harsa an ti em a chu wangin sei mai ni lovin a thei phot chuan thil ti ne na en ti ran tu lani an khovel ngai dan chu azima le mu ma mi an kalvel ti shama se an ngai dan chuan khovel chu an ram mizoram hi ani maya van in bel thleangin akhu ani mai in an hria a khovel dang chan chen shama se an ngai to lova namdang thatna tur le chiatna tur thil ti thei po in rin ngai na an shalo khovel siam thatu ni thei po an in ring hek lo tu ma ti boi le lo le tu ma kal tu lovin an sa khwa chu an bia a namdang sa khwa le an biak dan te an shalo an ti dan chu adik nge di lo ti en fia le chi kan tum lem lo ma se an ngai ang le an ti ang apiang chu pathian du zong ber ni nan ring pathian chu mi zong zong pathian le chandam tu ani ti mi soi hrema se an biak dan le an ngai dan han en fia pui chuan an pathian chu an mani ramatan chaw pathian ni in alang thin ani an hriat lo na awangin an zinga dot soi le thutiam bo chiat atam mani inza apoimo zia an shalo heng thim na le hriat lo na zong zong thingtlang khotinuam lo tu te hi ti kiang turin e khai thian te u in kor hak chu alet ling lom mole tia in hnial tur dik le chik tu in hnial tur le thil chik turin chaw chho an tu lani hunte herliam zela athar zela september khothiang te po alo her chuk le a hun lo thar hian karil ru adik em mai thin khovela hian mihring te dam rei lo zia le ti tur atam zia ka ngai tu in rei lo te a ka hun po athleng ve ang ti ka hria ma se thil thap khat ma ti lova ka liam tur chu poi ka ti ani khovel hi englai po in siam that angai ringa that tu ti reng anei lawang mihring thu mi tha le tei mathil ti hian awang ram ani kan dam rei lo te hi kumte thla te hian hril lo ve kan thu le kan thil ti in hril ber zawk ani mi kum tam tak nung ma se thenong khoveng tan aram tan le khovel tan thil tha ati si lova thufing a sei si lo chuan tunge adam hria ang a thi ve le mi ten an thei hin nga lang mi fing le ma ni ram ta na thil tha ti tu te ero chu khovela hian nung rei lo ma se an thi nu po in an nung rengang chu ani dam rei chu keima karil ru a khovel hi enge ka hnu chi ang karam hi enge ka hnu chi ang na thel ro ong ka tla bau mai donem ni ti a ka in zo hian chan har ka ti a kalungai thin ani mitin pumpel theilo thi na chu ka hlau lova thlan thim po ka hlau hek lo ma se khovela ti tur poimo tak atam te lul nen pakhat ma ti lova ka liam tur hian min tilungai ber ani tu po keima anga mani le midang ta na thil tha ti tum lova ral thir mai mi chu ramtan fa patlak tlai lo hrin man om lo ani ang thil noi kan mai thel ziak tu zik pui pa kesi lal vunga
rei ta vio vai khat chu phai tuala kan nu naw kan turin ka kala kalkonga chuan khopui pakhat mizo tam fe omna hi ka kal tanga chuta chuan kanu lei chin te sarkar na thok anom ve a chumi te na chuan ka thling ve e ka ti a ka ip te kan mat le ka puan thua kan da ram vel chu ka pu ta chung chuan min uk sak lo hle maya ka pi phei chuan a en po min en lova ka laka chuan an ngoi tata an in leng lo om ve te ero chu an be tha hiam si ka ril ru te te chuan ka pi te chuan mi huat na riau an nei emo chu o ka ti a chu tia vairam chin hriat lova chu ti taka leina hanin ngai tha mai chu a kho har thlak ka ti hle maya ka pi chuan le lama hoi de ya nakina chuan tun lai mi khwal han tam zia a boi thlak tak tak han tam zia hi a boi thlak tak tak ani ati ta hlol maya ka om chu anuam ta der lo maya engma thisen a inzom na po om si lo kumpa chi hnaya in hnai mai mai chu ti taka han in thlen chil mai chu ti chi der ni in ka hreta lova ka hril hai chu ka han in ngai tu awang wanga khopui le lama college hostela ka thian pa chu ka ngai tu chuaka ani chu ngoi ringin ka vapana alo tha em a a kho har nen ka vakal chu milo lom khop maya a pin dana chuan kan ti ti a chutia muang changa kan ti ti chung chuan choi dar alo rita a cho chu kan ei dun ta a kan ei kham chuan ka pu te ina ka puan thwa la tur chuan kan pheya kan hong le thuaya a pin dana chuan ka rek ta a atu kanu hna ka kalma chuan ka choi man mes fi chu ka pe a ka thian pa chuan ala du don lova kan han in nor lingiala ka thlen man na chu ka in huam ve maya patlo mai ve thei tak ni om chuan ka thian pa chu ka hnon lui thei sama kanu hnen ka vathleng chu ka ril ru a thoving em a chu wang chuan ka pute chunga ka vuina po chu ka lo soi lo renga kar khat lai ka cham hnu chuan ka hona lo huna zinga chuan ka in siama chi lai chuan kan nu chuan chi thlum le atra hi a fun ve mol a fun rit fe tur chu aron la chuaka boya hi ka u lmn ate han pe ang che o ati a ka du lo I u te so ka u te an ni ve lo ka ti ta hlur maya I a le tuk chu tin an tingai lo no pang chia po ni to lo hi ati a chu ta ka du lo ni chan chu ka ren ka han shrila kan du chuan chu tiangin an tingai lo mi khol a pui puin I pu te chung an ti rim zia so ngai to la mi lung ai tlak lo changte a om ngai a chuka chovin an hruta damlo boi pui om takla bolo hi han pela ipi po chu thamayang ati a chuti lai chuan India ram tram jol lai ani a tuma hian mani reson hi kan kham lo renga ma se kan nu chu mi kho sathiam in ren takani a har sa hle ma se u te tan chuan chuti zat lai chu alo khol theya ti chuan chi thlum le ata rin ka ri thong ta nok maya ka thian pa hostela chuan ka valut le a ani chu a that ngai ringin alo la tha a ka han in buala chote ka han ei kham te te a ka pu te in lama chuan ka ata la chi thlum fun chu ka phur phei ta a engma soi set lo chuan ka pu te na chuan ka keu thor maya ka pi chuan phok deuh sha hian kha enge ni ati a kan nu in chi thlum le ata a ei bang aron thon che u lo mole ka ti a engdang soi lo chuan kan chuak le tamaya ka pi chuan o avalo em ve mole inu tak thin hi chu ati a kan chuak tur chu thingpui po in ta cheu kan lumange o ati a ma se kan cinema en du nen thingpui po chu kan khak man lova ka pi chuan dal vunga a zia a thlen te po lo thlen ve om te po atin nu no le nuala ma se tharaya hanin biak po chu om lem ravin kan in mang tha liam ta a chumi nu fe kan le khazir zo nu in aizola ka thian pakhat officer lian tak ina ka han lenga an in bula chuan kel hi alo in thlung rana kel li vanei thave ka ti a ka thian pa chu anui saka kha ka chung ten min ron pe kan I kha kan chung ten min ron pe kan I kha ti a ke pek chuan chung te vanei tha om ve kan ti le zela ka thian pa chu anui enge mo tak hi aza a thu thleng se ya chuan kan thu du na kan ti bor bora hei man lai
kan college kal lai khan solai xyz te khu a son thlen in kan hnong zar maya pa pakhat in a hian in pul kan tuma a phal der lova kapu eng ma kan ei lawang in zar hnuai a hian kan pu fai le chawhmeh hi kan lo siam ve mai nge kan ti poina phal tat lo mai ama po kala hra chiang hle mani khan an khua a project headquarters mun tur ka va ena ka chung te tur ini min lo tia ama po pathatak alo ni a hei kel te po minon kai ta hial ni ati a ani tak chu in hret lai deuh ani chumole ka ti fiam thu a kan nui dun bor bora man lai kan pi le pu te po min hret chhuat tir ruma man lai ka pi te po kha min hret chhuat tir ruma ka thu han soi hmang atang hian pu te chunga vitalu a po min ngai nga chu ka tu mani lova ka sei du zok chu kan mi zo nun phung le mihring indoor ton dana hian engemaw thil fel lo mai thal lian pui a oma chu thil fel lo chu vuarama indoor dan tha zawk han rut chhuah ka tum ani kapu te ina thlena cho a thlona eya an chung ko nun pa ngai po boi ka tum ani lo thlenman na chu ka pek ka in huam hle anni ina ka thlen lo chuan vai hotela emo thiante hostela emo thlen chu ka hmabak ani reng meya a eng po chun a chuan thlengila thlenman te chu ka pumpel don haulova vai hotela thlenman tangka som ni som thum pek ka in huam chuan a tam jok po pe ila apoina engma ka hralo ma se ka pi te ho thil thir dan chu adang deya a chuk chovin an pala azan zon in mi khon mel hriat hlei lovin an ria chila i man le thlen man om tok pedu thai po om si lo chutia mi hrang chiat ni that ni po a chorbok phak tu hlei lo achunga in sen tok mai chu thil harsa alo ni a tu le fa po ni se chop le chila hlok pui thei lo chu han hnol rok khi an nap to mai alo ni a tu man thlen ha man an pedu omin an ring to lo ani ber an culture dik lo na tak chu mi khwal te chunga tlawng mai na chhuah turin mi song a be se a ma se thlan in te hna tlawng mai chhuah turin tu ma a phut si lova chulai a chuan kan boita ani kong le lama chuan bizo culture thil ro pui ber chu tlawng mai na hi ani a chu kan pi le pu te nun bul tak atanga lo chhuak ani ma se tunlai kan nun bul thut le kan pi le pu te nun bul thut kha adang lam na sat la hle maya a tawna bul tak adang lam tak awangin tlawng mai na po hi kan nuna a in vua fu hlei thei ta lo ani mi khwal chunga tlawng mai na po hi pi pu te chena thil tha kan ngai ani a ma se chu kan tunlai na hian a bonus ta hle maya a tu chunge dik lo mi khwal ange a thleng tu an din hun ve ngun taka chutin heta hian han buk ka tum ani manla chuan mi khwal an tam ngai lova khukar te a hla a mani khuwa theuh ka in to del awangin khwal pang jina wak vel hi an om mang lo mi thafa na pui zong le lai chin u naw kana zin te le sumdong tlem lo chau lo chu chiteng tura kal le ram chuak tur la mani ria cho fai kham khop zan nen chuak an ni thin si chung lai chuan mi khwal tur po hi an om lova mi khwal nei thei chu mi hming thang le nei nung deuh thom hno ani chu ba ka mi khwal hrut du bik lamram po an om chuang lo mi khwal hrut du bik lamram po a om chuang lo tuna ero chuan vailian in aizo le lunglei tlang khopui an ron dina sarkar bedu chak la du thupoi nei le khazir mi mitinin chulam chu kan pan ta thuk maya ti chuan aizo le lunglei kong khwa te chu mi khwal chung chang a an lo rim talu tuka chung te tur ngei kan thian pa te ang po an chung te chuan an lo hnar ta ani mi khwal chunga that ngot chu thil tha ani rengang thei pheila kongpui hrura mi khwal luna tur hmuna khwal buk thatak siamila mi khwal luna tur hmuna khwal buk thatak siamila atu apiang man lovin thleng sela a theia piang bu le sa in lo rai thinila tu in nge chu tha ti lawang ma se chu tu in nge tlinang chu tiang tu ma tlin lo tur thil chu kongkam khonei tu te kowak kan hat ngot maya chu ba ka mi khwal thlen chu mizo culture ani si wangin mizo omto na phota chuan mizo ina
mizo chu thlen kan tum ta zela vairam thleng kain ta ti chuan ke ni pu tu po chu kain pu tu hlei thei ta mang lo ani mizo le mizo in thlan chu mizo om lo na rama phei chuan thil nuam tak ala ni a ma se kan thlen phak china hi chuan ti mi ani ta der lo man ai dan chu ni se kan pu te po khan an vok tal ni khwa chuan miron ko ve wang thei tur ania ma se nun dan dang lama a ta phek ni khat lo ke pui po an tlin ta lo ani hun dang lamin mizo nun aron thuai dang lam hi hun dang lamin mizo nun aron thuai dang lam dan hi mitam tak chuan kan chhut ngun chi lo mai thei man line mizo nun a chuan tu man poisa an hmang lofa sapin subsistence economy an tiang hi ani an mamo zong theu tho an lova an thara an thil thar chu an khol rei thei lova an ei bang an da tha thei lo bok kong long changte han chum se an chung kwa chuan phun thum lo liam an ei seng lova ada thatna tur vur bom an nei lova a zorna tur bazar ong bok si lo in leng te ma a bela in chup tup mai lo chu ti ngai na tak po om lo ani tu tiang dan chuan kum zatam min thuta chu wangin ti phunga kan lo nei to a engkim kan tlan hova anom chu nuam khop mai ma se tun lai chuan nu dang ta poisa hi kan khosak na ber ani a sapin hei hi cash economy an ti a poisa chu kan thil tho chu zong in bok na kan in check ani ta ringot maya chu wangin thil chuang le bang om thei to lo mi cha thiam le fim khur te tan chuan chu ba ka du alo pung ve zela thil tui tha kan ei du a silfen ni se amoi le man tam ber kan du a in ni se thingphel chhuat le rangwa mai kan du tok to lova a thei deuh chuan leiro chan le simen kan du to a poisa chu a chuang om thei tlek lova khutlang le van tlang in elna a pil big ni hlavin kan fa te la school tha a kan da a then rual le mi khwal tan han hlui nok tur thil kan nei tamang lo ani hetiang nuna hian vai te sap te chu nampuyan ni wangin an lo om rei to a chu wangin mi khwal chu sei lo in leng te po hi lo leng lo se an ti chau lo chuan an be thaman mang to lo ani mi khwal thlen nan chuan hotel an siam maya mamo nei piang in chulam chu an pana an ei man le thlen man chu fet takin an lo chu saka chu an pengat ngat mai ani in thleng to lawang u ka ti na ni lawa leina le thian tha chu vai le sap te po hian in thlen chu an chinga ma se hetia anuang piang mer hriat lo po sei lawa du nalamma tluglu theina mai dan hi chu khoya ma khovela a om to lo amai ro chu mitlom ngai ke ni mizo fa te singa chuan a ruang a hmu tur chu ala oma chu tu na hian a boral meka chu te chhelova ramdang mi te aya dang lam tak le nuam taka nun reng kan na du chuan kan ti dan hi thlak angai ta ani chu ti ani lo chuan tu na po thon thu mak tak sei tur kan nga to a kain rela kain ti vi vai tan to hle ani nakin loka chuan a hmu po kan lai hmu du lawang kan nun phung culture moi tak bible in ring tu te chunga abe se ang mikhwal chunga chau tlo mai chu alovin thlan in te chunga hlei tlo mai chu atu lani man kum lok khan delhi a mizo nula tlangwal marlami an college excursion in an lokala an lo thlen ma chuan an thlen na tur pindan ruk mutbu le chachum na nen kan lo buat sai saka thlen man tlem te pe in cho in chum chop se ti in zirlai poisa du tho tan chuan a tha theiang berin kan lo ruah man saka ma se an ni chu an thleng du ta i kho lo mai kan thian pa pakhat ina chuan som paruk lai mai chu ai no ta hung maya in buna tur tuilum om thei to heksu an hmun dai tiak te fai tu tur om thei to heksu anei tu nu lo dam lo nen a eng ngot po hi hri om ka ti a an hondona thlen in ta ti ha man an pedu am de wang chu ti na ka lain tuklo bengong tho in an thlok chho le tanul maya a chan ni oma ka hria zui dan chuan an kalman daily allowance kha kor leina an du awangin an thlen
in tur kan ro buat sai chu an du lova ka thian pa poisa bubit chu ron rin ve an lo tum ni awmin ka hria a rem cha ang reng viawa ati tu tan chuan ma se ki ka ngai dan chuan mi thlawm ngai na hi chu lo abuse lo ila kati le khathiam le beng war chin tel hi chuan hetiang nun thil noi te te chhut ngun hi nam fing dan ani a ke ni zinga hi chuan chhut na chang hrelo te chhut du lo te kan la oma a ei tu tan zan ni khatlek alo dong tu tan on na roi mai ani a hetiang mi tlawm ngai lo han don chang hian mi huai sen kapi te ang kha po kapi te ang han tum koi ngak mai chu a thiam om le mai ni a zo zai lo china chuan tu e fa e om thei to lo wa invite nara arpui sen te ang maya kanau te nen chau kan e yang ti hi ol takani kan ti mai tur po ani reng ani mi then khat chuan atu te po kan nei ei ton thewa min lo thlen chang oma mi khwal ve chang oma thlen ha man in pek angai hli nem anti hei hi man la kan pi le pu na thil dik takani ma se tu na chuan adik to lo selling pa zantina mi khwal nei tu hian vo engzat nge kum khata mi in a thlen adil pan lam kan neya na chhan lam kan nei tlata wang hian chu thil ti thei ani to lo chu ba ka ma ni thlan in te chunga tlawmai pe lo chu intika ma nik ve chi ani ngai lo hi mi hring ji ani a petama piang hian min pui an peya a petlema piang hian min pui an hre thin heti konga hian tunlai aizo le lunglei nula tlangwal mi om thei chin fa te hi an fel hle mai tangka sum a thlen in te pui mai ba kha an tha tho eng kim tho pui ve te an chinga an fak om hle mai ramdanga mi to mai an om lo ti na chu ni hlek lovin hetiang hi ani ome kan pi le pu ten tlang chuak fa zil le hau ngai lo an ti thin kha zil le hau ngai lo an ti thin kha mi khwal hian thlen in te an ei hek mai ni lovin an chung konun an privacy kha an ti kholo na sa em a mizo chung khothu sei ho na ber chu tu thuan ei lai ani a tu ti lai ya mi sang mel lo lang ve hru khan chung khothu ruk sei po ati buai vek ani ama ero chu mi khwal thlen hi kan culture ani tlata wangin ti hre mai chu karot ti re mai chu karot lova mi khwal lam khan mi chung ko anti boin sajele anti heka wangin an thlen in ta chu an pui ve nge se an pui nan po cha me lo lei ve emo man in thiam na chin mani in thiam na chin ang mai ni lovin an chung a chung ko nu hne na tangka nge in pe se poisa hmang chin chuan anin an chung ko mo hria in adu angin rong chu bolzan to se a tha ang vairama te chuan pek za tur po a chiang viau hotel thlen na man kha a ria man tiam lovin a chuman ngot kha pita ila a thleng tu tan alom oma ami khwal tan po a hlok tho leina le mi hring thisana in zom te ka ra chuan dan tak tak siam the ani lova nima sela ke ka du dan chuan ma ni tula jin chuak kan ni phot chuan leina te po tran puina chu pek zel tha ka ti a chan chu kan chua a lo po in mani ina po chot chu kat ei thawa tun kan chu ei man min pek sak lova chu wangin kan le lo kan pel tak wanga leina te ko wa ti leina te ko wati ri ngot mai kha thil ding ni na lang lo mani ina ei tur leina te na kan va ei ani maya chu thil om tak ani hetiang mi pa ngai chin kanin to del thei chuan mi harsa kutual lei cham le mi thei dam lo chunga mitinin tom kan lo ngai theianga engma phut lovin ti chuan kan nam nu na thil moi tak mi chiaten mi thazar an zo zel theina dan an chun som thei zel don ani hei chi hi kum sang kha chakwa som ruk pasari le riat kuma delia ka om velaya kan din munani mi khwal chu kan nga thei khop maya ma se
aizol mi tha le din mun sang tak tak nuate an ni awangin adon vel po za thlak zok khop hian mi an hlawm mai a ama erawh chu kut tual lei chham leh har sang yang yang chu an awm ve renga chutiang lo buaipui chu an nuam ve thunga kan mi thlen mi tha tak tak te khan kan khosakna chu min dawm pui lo sela chuan kan mi ra thei zawk thlen te chunga kha chuan ka PII khan kan tum sa zawkin a rin awm soitak azara chuan han soikai selila hun rei to tak atanga zoram boiru riau na chu thingtlang lama sarkar hnathawk zin chuak te hi an ni sarkar hnathawk chu minister atanga labor kuli chanin sarkar poimo a zin chuak chu TA la DA nei lo anom lo mani intin thlen mani intin thlenat man tu tel si in thlat in le mi mol jok te nei ei tum hi an tama hetiang mi an tama wang hian zuram pumpui hi a boi ru riau ani mi lian deuh te phei chu a khawtlang in an lo thlenga thawmhnaw te a awm seng lova development ran puina le loan sum te pawh an hmang hial awm e hi chu mizo in mi khwal dan ang pialam thil kha ani a dan siam pawh a har savia wang mi pui changkan deuh hma chuan kan mi te hi an mol em maya ati duh tan chuan bum hi an ol hle awm e helai hian sarkar mi lian te pawh in mani mi te sin chuak hi NG fe anga in ka ring manai Sunday school endik tu a ka tan ve lai chuan Sunday ni lo manai school endik tu a ka tan ve lai chuan voi khat chu khote takte in somni lek khua a hian an school en turin min soma an momo ber chu tan puin ani chuti lai chuan thlatin cheng som panga bak hi kan pe thei meu lova a school lak ani ngot lo chuan an school cover en ni chuan vokpa sum ruk an tala an khua in omni an khama inga tinge hetiang vokte in tal in poisa momo te lnen asa hi zuar urla thlasom paret lai tan puina hu in humai tur ka ti a an kho pa te chuan hei chu kan du sak ve che ni a school tan chuan tan puina te kan hmu chuan om je lang chu an ti khang langa an me du sak wak ani lova school endik tu kani awanga vok talan ni ti chu ka ring tlat zoka ka thin te pawh a rim ru de urum ruma ma se an mona le an hnamzia khazu hmu chuan ka khongai bok ka an vok bop min pek chu ka thian pa chuan hei hi chu in lama zirtir tu hian lovada se ikal na tur a hla thui si ati a he mi rew vinan hri ange ni kala vok bop da tura zirtir tu tir hlek lo tur ka ti a ka kalna lama chuan ka transport kuli ho ka eitira an ni chu an lo lang ve tum sang ka han soi chhuana chan chu adu tan chuan kan mi te at na hi rem chang ro pui ani hindu sang tak tak ero chu om ve tho chuti lai bok chuan khopakhta ka jinna zirtir tu pakhat chuan vok sum ruk bok mitala kapu hi chu ka tal chepo ani lo ipa kapu kha ka chunga atha ema am awang khan ka tal che ani ti a tong kam thiam tak tak hi kan tam awangin ani po chu ka ring hlela ka pa chu tin nge i chunga atang kai ka ti a tuna kani na hi ama mi siam ani ti la sual lovang ati a ka pa lo tran pui dan ta chu min hrila ani ke hian i chunga thil ti ka nei ve angem ka han ti le khera nei po ila nei ang chu ma se tran pui po tul lem lo manlai kan headmaster fapa hetianga ilo pui tling chho hi kalom ani ati ringot maya karil ru chu alom ve hle aniang kan in ka thlenna tur chu ni ruk lai ni ma se avok pop mi pek chu ka hau tlata ka thlenna pianga kan rep thazela awi lo nan kan thlen ve le ka pa chu ka pe a izir tir no pangjinga chutiang khatiang mi hriat nem ka ti a ka pa chuan alo hrelul maya ano pangta zinga chuan a fel pol le puitling pol tak ani chu ala soi thei veka chu voksa chu thiang hlim ka ti hle mai mi petu chu poisa sen khat po ka tran pui ka hrelo tin reilo te a political party then khat mi du lo tu ten min hek thla a ka hna chu ka chhuah san ta a ka ban ni atangin zirtir tu tam tak chu
mi an biak dan le an en dan an ti dang lam hala ma se zirtir tu lal phung sai lo mi biak dan chu adang nam ve chung reng lo ole ke mam mi experience ka han sei ve na chan chu mihring in lai chin na hian thu tak le ril chung ril atanga du sakna lo om zia le ni na fanga in du sakna chu adang lamani ti an en tir ani ni na te in azir lo phei chuan tuma adu sak tak thei lova ama ero chu mi min du sakna hi chu thu nei na le thil ti theina mang chuan phut chhuak lo ra mila ka sei du tak ka thu bul jok mi khwal le a thlen in pa thua bok khan han dut leila hetiang na thil noi te te mihring mamo in hriat thiam puina hi apoi mo em a chu wangin fing tak le chiang taka kan ngai tu hi a phu ani nun hi keima tok te chuan ka du ulukin ka du tui ve a then khat in kung kai na chung changa phei hi chuan ma ni du tui mai ba kha mi tha le mi hlu te hriat thiam thi tha ka ti a mihring in za der tak le in dim taka in man ton hi amoin adu amani kan pi le pu te chuan an nun mol taka dan tha le ro pui an lo din chuaka ke ni a fing zo ka chuan dan tha kan khum lo po in an thil din sa tal chu ani ang takin chom chho zel la ka ti hle thin he kan nam ro kan pi le pu ten in phung mihring in khongaya in mer hriat lo po soi lo fa man in chung ril ber thlanga an lo in la lut du'a an nei ang an lo in hlui thin hi ro pui ka ti a chu chun zom zel kan du chuan tlo mai na boka thung rul atul ta ani kan pi le pu te chu an mol hle a ma se an in to del tlat mi thil te chu a thlona e mai du hlek lo mi an ni a zuno khat po le tu an tok ve le ngei thin then om vok sa po chim don se bu bal I lo eng motal hum lut lovin mi ina sa chim tu rin an chuak ngai lo ti chuan ke ni po hi in ngai to chiang ila tu ma hi mi ina thlen theina right nei kan om lova mi ina kan thlen chuan tlawm ngai na chunga leo kan cheng ani ti hriat tur ani thlen in pat tlawm ngai na chen taloka ipoisa iphi is a boruk mai chuan kan mi zo dan tha ti chatu zinga chuan mi sual pakhat ini ti in hriang che apoina chu itel kher lovang ma se kan zawai hun hromin min ron nan huna an tuarang he kan hnam dan zalen taka mihring kan khosak ho theina hi tlawmai na rilru a chawain khatani chu tlawmai na chu thil te tak te poisak na chunga ai khat le chawng ani chu wangin kan nuna thil noi te hi ingai tha suang u mi fingin hetiang thil noi te soitham ni lo hi rem thu leng atan chuan ro ai na hlu alo ti thina sin Bogota Sangkhajakwa Somriat